đây FZ25 ania battery charge lawan tia chuan rectifier a thalo nge kan en ta rectifier hi a chhemi me ngai lo battery le tlinga kan huat to ni lo chuan in a chhemi me lo ta chu magnet coil current a kan lo ten magnet coil leng te hin ron ke thina ani lo ani magnet coil line chu hei hi ni ta chuan he ta pickup coil line a shani na om le a pickup coil line hi a shani na oma battery om chung chun ning ta kana pen battery alu ni lo asan chu hei connection hi ka phoi de ya chuan hi magnet coil atanga current ron lu tania a hrui var hi current generate tu current siam thok tu nia non pakhati a tani chuan hi regulator a hen alo lut ta chuan kahen current a lut to ta continuity hi ei hian kan check ta tui deuh hi han ti lu tuk the ni lo ta den hi ta hian kan danga continuity kan check anga chuan ta hian kan tia ko line atlang vek ta chuan helai line hi chu a chat lo ti na ni ta ma se chat lo si kan heng lai carbon awang hian he trang heng current ron pe chuak kha a tok ve thei ta chu me karon ron pek chua chu tuna hian a en le thei ta chu me en da na tu thang kan start anga tam tak chuan a regulator atanga asena current man chuak kha a track em kan ti thina o an ti thin ma se kha adik lo ta injector ho chen battery mang loina ti thei lo wangin ta hian chuan current hi akal reng to tuna po hian achen chu hei nen plus line nen khan in connect wangin current akal reng to ta chuan helai hian current kal le kal lo kan elang ei apin kan phoya chuan apin kan phoya heta kan connect chuan a hriata ei poi multimeter in en the ma se technical ve do wang sei kha boi thak thina mol mang deu kan en do chuan kan ta hian ei tu a check ani chuan a check vekta kha ani ta chuan a voltage spec chua za ta hi en du khan chuan heta tanga te en le hi ni mai ta tang hian output voltage 13-14 apa ngai view ni hei mo pa ngai lu tuk ta voltage ta tanga aron pek chua kha khami pe chuak ani a charge lo ni kan chon helai connection a hian hei le hei in continue box e chon hei le hei asen le himai plus line in continuity box e chon hemi line a hi dik lo om tina ni ta chuan chon hemi line ni kan ti 5 ve kanga chuan battery tel loin kan check le sinang chuan ti khan regulator a check battery charge lo ni chuan kan check ma sak ber tu ra chu kha ani a chu toite ai silama video kan da kha te ma kan mun telo kan chu treat hian kasta ta hei nung lo to chuan hian battery tel lo in nung thei to chuan heng lai bal le nge mo wang khan empty ve la phei chuan in chir dia ki na he da noya a han the wang khan heng lai hi connection hi error du em khami error wang han chen ka chuan battery te hi a chian yang an dia battery te khan lo thak thina chuan paisa u me mani sum sen lo na tura kan in sen pha chau thina enga tinge battery kha alo na chana kha kan enanga chuan battery po kha achang chuan alo chhewe man thina alo na chan kan en photanga chuan alo kha kan alo na chana kha kan mi chok anga helai lo thave kan ni chuan battery kha a chian ni theya battery kha shanin kan test le theini chuan in ka kan a in dot te tia check dan ni om ria chu niang ti ngot thei hi ni thin lo wangin ania YouTube le hemi IG ve la po nge niang in non ti pon en photanga yang a ka ti thin na chana chu check phot lo chuan in thil ren chu sia ta har thina on chuanin ani na ta ka chu abor ve la ka chu kan non soi theya ma se ani na ta ka kan non sia thei thin lo wangin en photanga yang a ka ron ti thina ta kha in lo sia thiam na tan in lo sia thiam theina kan non soi ke ni to kan chuan a ta